Isaka ah khan Lalpan a rawn din ta chauh mai a, chu chu mihring pahnihna a rawn ni ta a ni. Tichuan vawinia hian lei a siam kan nia, kan tih tuah hum reng hi chu Adama leh Abrahama inkar chu thungah kan lo la awm tihna mai mai alawm. Chi tharah kan lo la piang miah lo tihna kha a nia. Chuvang chuan tuna Pathianin a min kohharh a duh lehna chu he chi tharah hian kan pian a ngai ta a ni. Tichuan chu Isaka erawh chu leia siam a ni ve ta lo va, thu a siam a ni a. Lal chhungkua khan an hre deuh lek a tawh. Aw, pa chhuak kan ni, Pathian a ze ding kan ni. Pa a chhuak Pathian a ze ding kha Isaka a nia, thutiang fa a nia. Chumi atanga a leilung dan pawh inthlah chhawng zel a kal a kha kan ni a keini ho hi. Chuvang chuan Vainei keini chu mihring pahnihna kan ni a, lesiam ni lovin thu tisa lo piang, thutiam fa kan ni ta a ni. Chuvangin Ismaela kha rolu atan Lalpan a phal lo. Vainei hian lesiam inti ho hi rolu atan Lalpan a phal lo maw? Zentel ram kan tih hi. Chuvang chuan Lalpa roluah tur chuan thutiang fa nih a ngai ta a. Tichuan chu thutiang fa nihna tangah chuan Lalpan mi tlem te, khawvel dana pawh mi zawm lo te te Lalpan a kai tho ta a ni. Tichuan chumi Isaka erawh chu thutiang fa a nih avangin keini chu lesiam kan ni ve lo. Chuvang chuan lei chu leiah a kir leh ang kan tih hi kan Pathian thu ni ve tawh lo. Chuvangin keini Pathian thu ve thung erawh chu thi mah sela a nung mai ang tih a ni. Chuvangin Jakob-a Josefa ten Aigupta ramah thi mah selangin ṭawih theih lohna hlo Jakob-a ruang an chulh a, a va han mawi em! Jakob-a thih khanin Aigupta damdawi thiam mi te nen Josefa te nen an han siam ta a, ni sawmni chhung an siam a ni a. Tichuan chu ni sawmni chhung an siam a, tawih theih lohna lo an siam chawk a. Genesis ah khan tawih theih lohna hlo siam nan chutiang ni zah chu an hmang thin reng a ni tih. Enge tawih theih lohna hlo chu? Ni 40. Number pali a ni. Pali number chu enge kan tih chuan kum sanglina Isua lo na. Maw? Tichuanin chanchin tha hi mi pali in an rawn ziak chiah bawk. Tin, Pathian inpuanna famkim hi Trinity ni lovin Fornity a ni. Thupuan bungli kha en rawh u. Sakei bak nei ang leh sebawng pa leh mihring hmel leh mupui hmel angin. Chawng chuan thla paruk theuh an nei a, a vai belhkhawm chu 24, upa 24 an awm Bible-ah. Chuvang chuan Fornity, Trinity ni lo, kan ramah hian ah hman deuh khan ka pi muthilh tum khan kan Veo Presbyterian upa pathum an rawn leng a, a nih leh Trinity te in pawm ve ma tia, pawm teh reng mai ka ti e that chu a tia, a that chuan tih vel leh kan pawm lutuk a tlem kan la te pakhat kan la belh ka tia, enga an ti a mak hian ti khawp a. Chung te Bible a awm ngai em min tia? Trinity hi Bible ah awm hleinem ka tia. Fornity chu Bible ah thu.